Aw kan en ang tunah engzat nge lo nih chiah tih vel kha kan en anga pakhat pahnih pathum pali panga a lian tha hlawm khawp mai panga paruk paruk a ni tawh a pasarih e lian tha hlir pasarih awt khat ah lo tla a tun tum chu hei kan vawi hnih en na a ni a a tla tha hlawm khawp mai tawh in a dawn in a enge i dah belh dawn mi a chaw hi hei dah belh lei la in a aw tunah khan awt khat ah pasarih lai a lo tla leh a hei hi kan pathum en na a ni a kan vawi khat en na ai kha chuanin kan hlawhtling chho tur ah ngai ila hei lo tla tha khawp mai vawi hnih en na chu ni a ngai a chiah nawn leh pawh tlem in a hawp awm deuh hlek a hma kha chuan kan sawn hnem khawp mai a hei. Ih kan chiah tirh kha chuan tui a tlem nen khan hei rin aiin tui a lo tam tawh khawp mai a, hei pathum kan en nan hi a chhinchhiah chho zel ila chuanin awt engzat nge kan neih kha kan hre chiang tawh lo a, kan hmu kim thei angem tih vel kha aw le a dawt leh kan en leh ang.